ole chibei levek ule tutuma chuan India ram chunga thil rap thlak tak thleng chungchang kharon viral chiam chungchang kha kan thlir chiang vele dawna kumsom hnih pali upa tlangwal pakhat khan bialnu kha HIV hrik awmna Thisen khan chiu lui pop moi ania serious rem hle ni thil thlen dan kan chhirang kumsom hnih pali upa tlangwal pakhat chuan kumsom hnih pahnia upa meche pakhat bialnu chu HIV hrik awmna Thisenin chiu he thil hi meche nu le pa ten chu pa chu HIV kai ani awanga ani nei na tur an thul nuwa thleng ani Mars ni som pakhat khan he pa hian meche ina luchilin HIV hrik awmna Thisen chuan chiu luita ani police te soidanin he tlangwale mechhia te hi inchung hnaih tak an nia ama chuan an nu le pa te hian in nei turin an lo ruah man to a ma se he tlangwala nu le pa te chu HIV kai vek an ni awangin meiche pa chuan ni kum September thla khan a fanu pasal ni mei tur chu Thisen alo han test tira test result a chuan HIV alo ni ve nge awangin anin nei na tur chu thul anita ani chumi nu chuan tlangwal hian meichhia hi HIV a kai ve ani chuan anei du nge yanga anom dun reng thei to ang ti ngai to na sual anei awanga he thil hi ti ta ani meiche pa complaint he lu angin Pocharam IT corridor police station a tual tha tumna atem tuma dar case zialu ania tlangwala po hi man ani to meichhia ero damdo ina enkol me ka nia chui zui zelani an ron ti nia he thil thlenga hianin social media in hialna chok chuak na sa maya tam tak chuanin mangai tak tak lobani hi tiang chi te mu tu tam tak o mani chu ti rualin then khat ve thung chuanin meichhia hi chana hlawa abula om reng theinan anan nang kha kai ve se kanom dun reng theiang ati wangani hi tiaron soitok po khanom bokani ya engpori sela in hialna aturu chhoviau po arinom khop maya khongai thla khop mai enge enril ro lo lan ve dan khalo soi ve shim ula mo hetiang anga mizo zinga po mizo society a po hetiang ang hial hi chukan hriat mo hriat tur po hi om meu lawa vai hi chu vai nge an lo ne han ti hi adik viawani tam takina bialnu hi mangai ni chuanin kai ve tur te po kha lo puyanga a kai lo nan thei to pina film khur tur zo ko lom tia an soi te po kha adik viaw mai ane engpori se hei tual tha tumna atem to mother case zialu ani to an ron tia lelama chuanin alom omang reng khop mai adu lo chung khatianga han chiu luya han ti lui ang chi phei kha chu thil serious tak hetiang ang case a chuan ani lo thei lo ane in mudan kha comment lama khan in lo silang vele dawnnia vai sual zia ngan thlir zo che atuna chuanin vai hi an lo na mai lo ani ti hi hei news dang anon chole chuai mai ni Madhya Pradesh a thleng ani kan chiar leanga common lo thei khop mai Madhya Pradesh a Ujjaina mipa kumsom hnih panga upa chuan me cheki korte aruk sak awangin manani ke korte hi pona azara atibauti a hriat chuan CCTV footage an ena mipa hi an manta ani hemi pa hian anute a meche minga ta tu I am in love with her ti azia kani keni ke korte bau thin kha chu den right hip nan an mang thin kha lo ni atin aron soya ni ya imponi se vai ho hi an lo dai zai khop maya vai sual dan moi nang lo pui a then tual tha mai an olsam te ani a thena chuanin ani china kan muang khan a pong sual chungchang-ah te pawh ani a rap thlak maya Mizoram chhunga po vai nasa takin muan huang tawh zia te kan hrecham chi to ani chuwang chuanin vai hi hnaih tam lo mo poimo tual dawn kemani kanin ven thiam lo chuanin vai ho hian min bum dawn ani ti te pawh hi thil lang chiang sa reng ani a thei chen mizo hmeichhia te vai hnaih tam lo turin mo kanin cha le lom bok ani ole tuna chuanin mizo hmeichhia ten vai an ngam to zia te mizo hmeichhia te hi in enfia an ngai hle to ani ti chian na video hi kan enzuing he video hi ron viral na sakhop maya mizo hmeichhi ren khat te in har ahun tak zetani ti hi in hriat ram hi ngai ani kanenang to hai bolo bye भाषा में तुम बोलो पहला शिप से सेट शिप जाएगा तुम्हारा गांव में जाएगा आप मिजो भाषा से बोलो
i nimena se chi pateng kalo kala chuan i ezola ka oma chuan naktu ka chaudon se chi pha सेक्सी हाँ तुम्हारा गाँव सेक्सी हाँ तुमको हिंदी आते हाँ तो हाय बोलो बाय हाँ तुम्हारा गांव में जाएगा हाँ। आप मिजो भाषा से बोलो हाँ i nimena se chi pateng kalo kala chuan i ezola ka oma chuan naktu ka chaudon se chi pha सेक्सी हाँ तुम्हारा गाँव सेक्सी हाँ तुमको हिंदी आते हाँ तो हाय बोलो बाय भाषा में तुम बोलो स्कॉलरशिप से सेक्सी जाएगा हाँ तुम्हारा गांव में जाएगा हाँ। आप मिजो भाषा से बोलो हाँ i nimena se chi pateng kalo kala chuan i ezola ka oma chuan naktu ka chaudon se chi pha सेक्सी हाँ तुम्हारा गाँव सेक्सी हाँ तुमको हिंदी आते हाँ तो हाय बोलो बाय o heti han en hian in a za thla khop maya mizo hmeichhia a inang lo pui pui mo social media kan mu thua to thin box si nen hian in ril ru hi alo na vong thin ani ka thian pa lom ka chumi khami chu lom a poina emaw hnaih nem kan ti ani mai theia ama ro chu ti hian social media aron dar to chuan mo nam dang zong zong a vai chia kan ti te mizo anol pui zong zong khanin kan mu thup to thina facebook a alar tak zeta hemi video hi chuwang chuan i mizo mai chiat te a thei chen chena chuan in veng phim khu ro mo ka thian pa lo ma ho e mai an ti ni mai thei ama ro chu hei tun lai a phe chon nam dang nei chungchang hemi customary law pokan chei lai me ka ni a heting anga mu tur mo lo om thar le thina hi a zelo tak zeta ni mizo mai chia zinga hian fel tak tak en ton tlak tak tak pathian tri mi kan tiang hi tam takan omani amaro chu tlada deuh mo mizo me chia te zawmna ka thlenim nge ni an zawm lohna ka siamem ti po ngai tualem lowa du dan dana omang chi hi mizo me chia zinga hian tam tak hi om vele thomaya rilru kan man thiame ro angai chhoveu don ani ti hi a chiang viau ani tuna kan video en atang hian mizo mi patam tak rilru na hle maya mo tu chu o moi ngoi moi ani in ril rolan ve dan kha comment lama khanin lo soi vele hrim ula heti nga nam dang tena an du dan dan an pui thei kan ti don nge ni mo thil zawk thil zawk hemi video atang hianin alang lo to pani ti kha chu kan hriat vek porin omani in hu dan kha lo soi vele hrim teu